tukin hi March ni samhni pariat ani to a inrin ni sangni samhni paruk hi archo te pe in sakna kakala tichuan kan in sak din hmun kan update lokange hei achak lai zola ka oma tichuan helai zola hian bankhur kan lai le anga khurli kan lai anga tichuan hei chak hi chu tuai zol tur ani ko tichuan hei thlang lamah hian kan in zelte lo lang ut mai a tichuan khu kong an chunga bim kan da a chuta chuan ban an lor a hi ban hi an chhun zawh tun kar an chhung zawanga nak voina an chhung zawanga tichuan bim kan chuang le taw dawn ani chu kar le a chuan a dawh ten han dawh anga an dawh fel hnuah bim thir vel an han vuah leh dawn ani chutiang vel chu kan din hmun tlangpui ani a tih kha kan ran ti lang zuai ani chuan hi kan in hmun ka in sakna piah hian hei hian tlempe hitsom thum vel hmun ruak ala oma saw lai san thir kan hmu thei emaw thir saw pillar tah sawn a awm a saw ni saw pillar thleng saw kan ram chu ani a chuan ala zau ve hitsom thum te pawh chu la awm tih nan chu tihian chan chu ramri bul chen a in sak hi ka duh lo a tihian backyard in hnung lamah hian hmun awl hi a awm tur ani tih ka ngai dan ani ve deuh a chuwang chuan a backyard lampang kan siam uar ve deuh ani chu hangte ho kan sei tel ve hrim a tichuan hei kan kal phei a seile sei hnu ang khan hemi ban helai ban le helai ban in kar hi kara khan fit sawm panga a tla chiah a tih kha kan sei duh a chuan hei hi inchhung tur alo ni ta ni chuan a dawt leh ah hian helai ban chhun tur leh helai ban inkar pawh hi fit sawm panga karah hian a tla halh bawk ani tichuan a dawt leh hi chu helai ban kar hi chu step tur ani ve thung a bim hnuaiah khuan bim te kal khu tahan bim te a awm le anga helai kar hi chu step tur ani awang khan fit kua a karah khuan kan han ti tla halh ta ni chu chuan te chu a nih dan tlangpui ani a tichuan helai ban kar hi erawh chu fit sawm pahnih ban kar ani ve thung ani tih lai kha kan sei ani chu tichuan helai chhak lamah hian ban pali kan lai phei le ang chu kar leh lamah te chuan an lai phei tawh anga tih vel kha tlangpui kan update a hei tuai zawl tur atangin silpaulin a inzar chho a lai ko hi lungrem a la ngai dawn ani tih te kha ani chu
pudam ko zol atangin kan la ve thunga khoko kan tin kan in rel din mon chu ani a khu lai concrete lo lang khu ka u te in ani a nu ni te ni a helai ban zon na syntax le pudam lo lang hi rin thangi te a fa pa in pokavola ta kwan anom meka chan helama hian lam khuang buk na hi uzik pui te ram kha ani apia le chia sa than pui ram ani a khu concrete ma se jok hi pikimi concrete chong thum ani a adot le khu lai mi khu pu chhuan na in ani ti te kha kan sei ani chu kudam kota kan dinga te hian tha kan la a la hi kong chuk ani a ti hian kan kal kong thla khamo chuan la hi piramisaran parte ani a thal chung hi chuan vul dawn ani ang ni sat that hian an par thadu ni awm tak ani an sei dan hmangin tuna chuan chul lam hen ni ve deuh hlek to a chul ve deuh hlek to a chu kha ni a he lai chuka hian hei pichari ti diliani te in ani a he lai hian pichari homestay oma chung ni sauluk ve khop me aron riak chin so lai san pu vizo te in an oma ein hung khap na lai sa pu vizo te in ani he lai hi gosen ko ni adi diliani bong to sat to la loadinga lam khuang a it lu tu ka thlir ani hi lam kuang na thlir ani te chuan he ta hian hi balu kan da na ni a ti hian a pheya rora te kan da hi bim kor khe rem khom ani a chuan he ta hian jel chu lo lam ta ni ve oi to mai hnuai lama tang pon khi khian chung zawanga hnuai han phedanga chanan do thale don yang chung sanga ban kar pia ber khani a hian huna chan ban kar hi a zau ve hul me sang ve tuk kina nok nuai me heng te hi kala then fai an langai dona a che ho hi ti mayang a puak ke ho hi chu man tlak don lo da khom ze langai don ani tin lai kha report chen khat na box sela chaang chuan hei ka han kal tha a hilai hi china kan ti lan tak inu ni te in kha ani a he ta han irwalin thlai lo chinga in thlai nei china không ma cái kiểu đó không mai tu don mu ni kha le chai va ne chai em ve buk bon te ching to ni mo i piroli na chang hian thla kan la khi kan jal chu so lai sakon
zong cha thlang sokon lai tak kha ani ta ni chu ni heta hian ka u te in pi nu ni te in rel kha lo lam ta ut mai hi an la chun zom du ri lowa a chan chu flap te hi han char thapot selan ti dewa chuwang chan an la chol re ani chuan hei an gara sakan han luta gara chunga kan han luta hei an motor an bolero lo oma hela han pathloi sang liana taxi lo ding boka ala jing chua man lo ni don hi ti chuan hei rai le lama ikimi te in te so lai so pilali ka u te ulali te in ani asam type te so thanga sanan extend ve don ani so chuan in churau pui khop mai hi thlang lama tanga alan dan ani kha zong kha ni ra se ka lo me